mihring tele changkan na chu thil kal kop tlatani ti in tunlaya chuan kan soi thei to hiala mithiam tak tak te chuan an thiam thil ron lan chhuah tir zelin mihring taksa thunun thei tu robot changkang tak a taksa nei tu in adu duwa a control thei robot chu an siam chuak le tarup mai chu robot changkang tak le chak tak chu mihring che thei to lo zeng to wheelchair le khum beta omreng to ten an du duwa an chet son ve theina na man thina nia changkai pui fe fe po an tam chuti rualin chung robot power nei te singa chuan aswal zong le poi khoi zonga che du tok la an bang lo mihring emoti tur tam tak chu robot thil ti thei tak lo in phum ru te an ni le nok an taksa chu khol thunun thei tur a siam chu engwanga thlang ka mai nge an ni ang le chutiang khovel ni noi kara chuan mechanic pakhat grey trace chuan motor chia chu garage a alo siam ve mela asiam ngat nuwa ati nun thei tak nuwa hadam pa in fridge a han honga a favorite drinks beer ngei mai chu ava phor chuak thak pon lama chuakin anupui asha lo ho hun chu a ngak mek a topa anupui asha po self driving car anti mang hian alo ho ve chi a in nei thar hlim emoti mai tur chuan anin mu chia tia khivarvar pa hian an lo in welcome thadun hle in chung an lut chia tia an ina AI an thlun zom chuan voice mang hian alo welcome thuaya a motor siam a zo ta ka wanga anei tu hne na pek vata tul to thu chu aron hriat tir non le grey chuan asha chu local ve turin han som seta atir chuan lo du lo viau ma se karavada na tur chu mun changkang tak khol thil po changkang tak om khom na mun tia a hril le ta ka chuan alo o ve thei sham anin thlem thluk thei tak nuwa anin khal chuak thuaya chutlai mun chu tui pui kama om lo po zen lo mun biru taka om alo ni te tlak mai an thleng chia tia chuan asha chu grey na lo soilo kang chia a mun changkang tak chuan amit alo la ngal nal chutlai hmuna chuan grey line eron kin chu alo om ngeya khol thil lampanga chuan master ani top mai asha po chuan chutia mu thei chu alom tak zet thu alo shil mol kobota atho thu aron shila chutlai hmuna chuan robot tak sapeng sang te chu an lo khoi deuh ber chutia khol thil ngaina tak an ni ti a hriat ve ta ka chuan eron chuan a khol thil siam thar ber chu alo mu tir ve thuai neural chip anti a ming stem tia an vo chu alo nia AI robota chu chip chu man thin ani chu thil chu thaviau ma sela grey chuan alo uk sak vak lem lo angai dan chuan AI robot te chuan thil ti thei viau ma sela mihring te chu ale tam takala ro puizo ka alo ngai ve thung zan lama chuan in lama anin khal hole meka an car chu ama atlan theiani ang nge in auto driving mode ta an han da a sit nung lama nuam an lo tol keu chutia an hlim ve hle lai chuan grey chuan an karen konga thlak thut ti a hret atlat asha chuan car chu kong thlak tir le fat han tuma ma se khol chu du angin alo thunun thei ta hau lo mai le otowa an da chu a fel tok lo ti hriat tak hian warning alaron pekul zui an buaina ti zual turin an car chuan pan bik po nei lovin a koita zok maya chet sual ma ba kan ni ti a hriat karawang chuan grey chuan asha chu a han pot thudora seat belt thren tir sokin reilo teya an car po chu a che sual zui ta nge alet ling chuan anin khai khup tatlat mai le alo mutu mi puitela chuan puita nge te bik lo chuan munom clear hian an lo clear thap ringot motor lama po AI chuan emergency service lam abiak po thu aron soi ngala kan na lo hlowe tia an thla alo muan ve em lain mi pali ta lo in lar chuan car atang an ron nuk chuak tarok mai chuti lain chunglam atang police drone chuan engkim camera in alo record vek bok chung ho chuan grey chu an han man beta pakhat chuan asha chu silai hian han kap ta pop chuta an na du tok lo grey chu a spinal cord an ka chiat sak zui che theilova chuata bok hle pa chuan grey chuan asha chu a han ko har shama chutingota beidon ala tum lo bur ama ero chu asha chuan atlin talo a thok top na ber tur chu tho in athi zui ta ani thlathum nuwa grey kan hmule meu chuan bei an to na awang khan wheelchair a lo thu wang to maya a spinal cord ber a chiat ta ka wang chuan ram tui lei lovina om pha der a chevel pui tur chuan in chunga khol thil tam tak upgrade tharania chu chuan tlemin anun po atizia ve deu chu ba ka
anu pamela chuan aron tlo fawa athayang tokin aron pui ve thin thlathum ral nu po chuan grey chuan a thil ton kha thei ngil har sa ati in amit tui ti tlatu ber alani fo grey te chuan beina an to afanga an lung oi theilo afangin police lam an pan le tange nge a police station a chuan detective pakhat Cortez chu an va mu detective Cortez po chuan an thon thu te alo ngai thlak nu in grey pui chun zom zel po alo she lem lo hle boina ber ero an chui ngat nuwa po tu te nge be tu te ti chu an la she theilo tlat grey po amang a ang to tak zet in lama an let le nu in grey chu ngoi rengin a han om fanga adin hunin a zirlo chu thu ran anupui that tu zong tur tak nial po a ke a pen chuak theilo chu a thin rimin alunga chetak zet chutakara depression na satak ala nei pha ta deu chumi zan chuan a beidon luata damdoi overdose ngek main atuk zinga chuan damdoi in khuma alo mule balto atuk ma taka chuan a thian pa eron khana ron tloa offer thatak mai aron si mu zeu a ma chi palo mu tir to stem chung chang khani in chumi chip ataksa a an phuma ataksa an thuam danglam ani chuan a ma ang chi a chet le thei tur thu ba ka chakna tam tak anei bel tur thu aron shil chiang hle a offer chu thaviau ma sila grey ero chuan anu na hne to ema wang chuan alo hnar thlamuang taka thi dai mai alo du rum to hiala chutale eron chuan a chuwa ma in enge asha in a thil du ni ang tia fui phurna na han shil zewin a chuak thuaya a chuwa nuwa grey po a in ngai to thale neu asha chuan beidong taka om lai chu muta se a hlim lo hle ang ti po a hrethiam a topa offer chu pom tange nge in Karlova grey spina chuan chip chu an thun thuaya surgery po an sota mo tia arang theyang berin grey chuan physical therapy te chu ati zom ngal an han bei ngat nuwa grey po na kut chu hun rei tak nuwa aron ti chele theita mason nan hun po adu rei lo hle aron ding thei fata kalpo aron kalle thei tamai grey chu mi thar ang lakin a thian pa eron chuan a thak danglama alan dan chuan stem operation chu an hlo tin mel viau chutia zoya aron chet le thei taka chuan grey chuan a thil nei thar aya chuan ti tur anei vetlat bon sign a lo ngaya chu in remna thuzia ka chuan operation chungchang pakhat ma midang a hriat tir arem lo thu alo in ziak nge hun engemaw chung chu grey chuan erona in lama therapy chu alak chunjom ngata atumber ero stem nilovin grey zok chu ataksa thunun tu ani em ti en fia chu ani tuma hriat tir arem lo awang chuan grey chuan in lama alet le nu pon wheelchair ala thuvung maya ma se kong khar chia tia a han tho fut dokana thila han en chian nak chuan le detective Cortez in evidence chen khat alo hnut chia te chu an lo nia file te a en nuwa drone in alo lak footage chu a en thuai ta chon beina an to zan kha alo langa uluk em maya a en lai chuan le grey chuan a benga shil ru thom a hret atlat mai a han hoilet futa ina chuan ron lut ru an om emo ati man chuti a boy lai tak chuan atak sa chunga kholanda stem chuan aron in mel hriat tir thuaya stem chuan a bengari a thona tanga a tong hre theile in be pop theiani thu aron shilta chumi nuwa stem chuan footage chu chiang zo ka en le turin han tile asha kap tu chu a han en chianga akuta silai reng alo keng hau lo mishing pa ngai ani bik lo ti hriat tak mai hian kutlongin silai mu alo kap chuak top hi alo ni chiang zo ka en turin a han zoom sheta chutale pakhat bana chuan ta tu hi a muta hlau mai stem ne na tangkop chuan ta tu chu le kha a han siak sok a han en chuan grey chuan military ta tu ani ti po a hrethiam ngal stem po chuan ta tu a number atang chuan information sheturin alo chui chiang ngal char a thu hriat tharte chuan grey po beiseina aron nei tir le tran a phone a chu vata detective Cortez chu information shil vata tum ama ero chu stem chuan alo khap tatlat ming alo sign nan to awanga information a hriat ang po tuma a hrila thian lo thu chu alo hril chiang hle ani chu ai chuan physical evidence hai chuak tura ati nuwa grey po arang lamin a chuak vat stemin information a pe ka wang chuan reilo te a rin hel chena in po a thleng thuaya kik lem lo chuan alu duruta sal bungrua a han hai chuan stem chuan coffee table computer chu en fia vat turin aron tile
computer chu en thuain message then khat a han hai ngial po chuan information poimo tu reng a mu thei chuang lo chuti lain message ate chuan bar pakhat old phones bar an ti chu an lo soilang fo maya engemaw tak chutlai hmuna chuan hai chhuah thei a ring chutia a en kwal lai chuan in kota motor ronding thom a hret atlat mai le chu pa chu a ron lut ngala a ming chu sark ne in stem chuan grey chu biru vat tura shil nuwa sark chu beivat turin atile tarup mai ma se grey ero chuan alo she deu a topa sark ponaron mutange nge a chutia a ina alo lu ngot na wang chuan thin rimin banga chuan anorbet ngal rok a han en chian chuan le grey chu tunge ani ti po alo la hre chiang hle grey po chuan han bei ve ngiala ma se a hne lo vet le chuata chuan sark chuan han rek bet tlata stem pon grey a chak lo mek ti a hriat chuan puina imamo em ti in alo zot thuai arangin grey pon o ti in alo chang ngal chu vele stem chuan grey a taksa chu a thunun ngala in sual po chu aron thiam takher mai a beina te chu alo bum zaka sark pon a hne to lo em awang chuan chauka a chem chu alafat grey lama chuan aron vei fua a grey in top tir vat tura ati chuan le stem chuan a chema lak sak thuaya sark chu a hroka a zeita mia mai ani chutia tuala that taringot chu grey po thong le in avoi khat nun na lak na ani awangin silhmuna avaluak tangek ava in bun ruwa zo nuwa stem chuan a chet na hnu ma zong thian fai le vek turin atia ma se grey ero athil tonin ala thon em awang chuan chet lok na changpo a hre mai lo ril rufim putvat chutumin ahan inti hardeuh nuwa stem chu enge ka ti ang tia azo chuan stem chuan grey in a khoi hnu zong alo la chin chi avek thu aron soya chu chuan fingerprint nuai re le chu alo ti ol sampha hle darka revak lo hnuwa sarka ruang po ron mu chuak thuain postmortem an lo kalpui ni om tak hian an lo mutzar maya detective cortes chuan ruang chu alo endik mek chuta an mu chuat chu amak tak zet sarka taksa a chuan khol thil mak tak an mu chuak tatlat aban an han zai hon chuan le silai an lo phum tel chu an mu le zel chu chuan engtia kutlonga silai mu kap chuak thei nge an ni ti po a shil fia taviau chutakara sarka in an endik na chuan a in malama ingjin man chi gris tam tak an hu nge grey po khatia sark nen anin bei hnu khan eron chu awatlowa ta chuan eron chuan atak sa chunga chipan da stem kaltlang chuan akal na hnu zong a chui vek thei thu aron soi tual awatha ta ka wang khan investigation ti mekania chu investigation kal zel chuan anma ni aron chui thleng thei ti a hriat karawang chuan eron chuan grey chu film khur le zual turin alo cha na sa hle chumi hnu chuan grey chuan stem nen anin biak thei thu aron soi chuan eron chuan a hresa bik lo ni om tak hian mak ati mel ta hle ma se angai poimo zok lama burle chotin grey baka stem chu an man chua lo nan thil a thak tak ti lo turin a cha zui hlak chuti mek lain cortes po sarka thina chui chuan alo boy ve mep mai screen of footage han en wang chuan le sarka in kot vela grey kal lai chu mutatlat chuti hun lai chu tual thana thlen ma shet ani le zel bok nen ring hel zinga arin lut ve man trep tia a call system chuan grey chu ram tui le lo mai ani wanga rin hel zinga rin lu thei ani lo thu aron soi tatlat ama ero chu cortes chu alunga oi thei zan lo awangin grey chu awatlo le tange a pe hel taka hanti ti pui ma sa in akar chungchang te chu a hanti ti pui te a ma system ero chuan cortes in grey a but talo endu le ti chu alo shave kar but chu sarka te inna akal tum khana buna ke hniak ti fai mai an nei ti po grey a hriat tirvat chuta cortes chuan pe hel kwal to lo chuan tual thana thlen hun lai vela sark te in kota mu thu aron soita grey pon in lagon fi tak hian investigation a pui atum wang chawani thu aron soizat chubaka engma mu phei chu awanei chuan lo thu nen chuan aron soibok ani thu thar te vakma a hriat lo awangin cortes po achuak le thuai achuak felta mo tia grey chuan mana tanga alo chak em thin asa phubalak ve ngei chu atumbur stem hena asa thattu dangte mu vek adu thu a soile tarup maile chutia grey in ati taka chuan stem chuan sarka computer an mu
old bones bar lampan chot mai tur chuan alo ti ma se dan kala an che ani chuan eron chuan system chu aron ti hlum mak thei ti ero an hreve kar chuti chung chuan lulul chua in grey chuan old bones bar chu apan tange nge a chung an lu hnu dewa grey chuan bar lo om ve dang te chu a han ko khom sau sawale sarka chung chang chu zotin makdeu mai hian an savai mai chuan an lo nui ngek chuti an han nui hak nuwa mi pakhat tolan ti mingpu hian aron pan threm mai grey a yar piece chu a han la thlam maka grey po chuan sarka that tu ka ni e tiin aron soi ve mia chuta zet zong tolan po alo thin rim tak zet grey chu bedroom lama anor phei ngala midang pon aron zui ngal bedroom lama chuan grey chu wheelchair atanga la thla in an han mut tir zana ti thin rim an tum ni om tak chuan an han fiam kwal vel phot atopa tolan chuan kar chet sualaya om ve thu aron soi zet chuan le grey po alo sata phat mai ataksa chu stem chuan aron thunun ngala tolan chu aron bei ngal a thui hruai te po chu dimna tel hau lovina khoi ta mia kut thak a hnoi hlak nuwa tolan chu chuata han thal dora thu chiang jok chu a zot ngal vat ma se tolan ero chu in puang du lovin alo khivar var mai aka achip tatawang chuan grey chuan chem han la in vi a han tum chuan a thi senin angam ve hlol lo ati theingang lo awang chuan stem chu phalna apek nuwa lelam hoi chung chuan stem chuan aron zai sak ta mia mai ani chutia tolan an soi sak ta ka wang chuan grey chuan nuam alo ti chia lo stem chu top tura ati nuwa tolan chu azu en le a tolan pon accident chuma thil thleng kha chu ti tura an ti wanga ti ve mai ani thu aron soita an zinga telve fish ti mingpu chu ron shilin tolan po athi zui ngalani chutia tolan athi nu chuan grey chuan ruang chu a han en kwal vela makdeu mai hian computer chip lo in phum chu amu ve takhia mai chu chip chu anupui na thona kobot lampang brain alo ni le ngal chutia ril rubuai taka om lai chuan stem chuan ron bethuaya eronin system ti thi atum thu aron shil ati thi ma ngeya an omna atanga hekar nai ber pan turin grey chu alati ta deu pon lama chuak thuain man mo angai ti asia ta wang chuan grey chuan a wheelchair po anut chi aringot an thleng don ta mo tia stem chuan eron lo dal theina tur ko chu ashila grey po na bana alo ziak thlamol mol chuti lain eron po chuan stem alo shut down me ka wang chuan grey chuan a chet theina chu zoin aron lo tran mek leya chuan a han tut topa theilo chuan apartment step chu a zo chho ve bek bar lama po a sha that tu ber fish kha aron in lan ve hlol mai tolana rawang mu rual chuan en fangin ataksa a khol changkang takawang chuan hun kal to chu tolana tang chuan alo mukir thei reilo te a grey omna mun po chu a ngal thei mai a hna a zo nuwa bartender chu apan thuaya boina achualaya in rol vat lo awang chuan alo thin rim tak zet ati suala wang a hremnan han ha chiawin aka atang chuan nanobots anti hriam tak te chu aron phu chuak tak ngek bartender chu aba chhun ta treu maya choble chilin athi zui ngal lelama grey pon hekar omna athleng chia tia stem chu ain shut down ngala che theilo chuan chuata alet le tabal mai le reivak lova an hekar ber jamie po ronin lan thuain grey murual chuan room pakhat VR game an lo khel luai na hmuna hian anuk lut vat chutia hnulu hnuwa man mo takin grey bana code lo in ziak chu computer a chulutin na a chuan a bur ngal char chuti lain fish le a bodyguard te chuan an thian pa tolan thina awanga phubalak tumin an omna building chu an ron pan ve mek jamie pon han be ngat nuwa code chu a pe fel tange nge a reboot hun lo ngak turin grey chu atile an nga chung chuan alarm aron rithut jamie chuan screen chu a en ngala fish le apol ten an ron pan mek ti po a mungal eng soi set lo chuan a in pek fel mola pui po tum lem lo chuan grey lo let bal mai chu a chua santa dai mai le fish le apol te po ti to nak laya eron le apol te lampo grey ron la turin an ron thok chuak ve le zel pol ni in mi pakhat han ron ta chu mangpo ang du khopang le chung lama la grey chu a che thei der box silo ron man tum tu te la an no thleng trap to box si a boy to tak zet be se na a chaw raw to hle tia ain reboot felta anyang chu aban pakhat zok chu zoin aron ti che thei trana
ban pakhat chau chuan theilovin han bok fak ve sham ama ero chu anupui asha lo in lar ni om taka mu chuan a chol det chumi hnu loka fisa bodyguard te chu anron lut ngala wa nei thak takin stem po alo in reboot fel man lo man mo takin grade chu atlan chuak thuaya bodyguard ho po chuan chuwa tir mai an tumbik lo le in trak takin chutia anin lai chuan fish chuan na lo ti ve mek elevator security ho chu chunglama tang alo ka ve ta mia mai ani grey pon in chunglam apan zela in chung tual zola thlen chuan tan chiat na tur dang awang to tak zet ma se boy na thang matling lo stem chakna ring chuan chung bodyguard ho chu asoi sale ta shep mai nakin dewa fish pon in chung zol chu ron thleng ve che in a bodyguard te lo let bal mai a mungala ma se grey ero among phe po mu man lo chuan alo bo wang to mai ani boy na lakata a fihlim hnu in grey pon in lam alo thleng le towa in chunga lu ruala anu pamela mu rual chuan chuti alo tlo thut chu makati deu chuti afapa kal le theita mu chuan a malamin operation ati alo shevekar boknen operation chung changa ronzo chuan le grey pon a bon sign kha ala shevekar engma asoi theilo thu alo shil mak engpo chuni se pamela chuan afapa kal theya amule shim awang chuan lo lom hle in ma se grey ero a mela chuan alom ve fak lo ti po ashiat chuti mek lain eron po stem hlo ta ka wang chuan alung ni lovin athu hnuaya om to lo awang le eng tiklai po che turun la theyani ti ashale zel bok nen alo hlau tak zet grey po chu thutlenga a han thu chol wanga anupui angai deuh nge ni mu sual te chu anei fo mai hlim taka a sha lo thu ve lai te chu a muwa a hlim ve man te reng nen a hlim na chok boy turin cortes chu aronin lan ve hlol ringlel ni om fashion hian barlama a wheelchair an mu thu alaron soizui grey po chuan chuan lama lo siam vat investigation ti tura tu emo azui ruk thu lo soin anin ti boy zui hlak thu nen chuan aron soi zal sala anat tam ma a tu emo in aron chan man hlau thu le motor a phur tak dai thu alo soi ani ma se chumi hnu loka cortes ron tong dan vela tang chuan do ta soi ti a sha thiam deuh nge ni a sha that tu te zon chu atum thu aron soi ta hlol mai cortes po chuan alo sha thiam viau ma se midang ko ta hlan jok mai tura aron ti pa chuan grey a coat ipteya chuan engemo a han thun rozeu grey po chuan adu lo zia chu alo tilang chiang hle in biak na an zo hnuwa grey chu a sha thina awangin alung chhedeu ti an hriat taka chuan cortes le pamela te chuan an chua san thuai an chua hnu chuan grey po khuma chuan han thu thon nala athil ti mek chu a sual zia po ashia stem hena an du to ka tul to tak zet thu a han thil ma se chu ti lai chuan thil mak tak mai aron thleng thut stem chu thok le khata aron in off thut mai le grey chu che theilo chuan alet ngal top chu ta le stem lo phakar ruk na chu kan sheta a ma loka hekar hena ko tan pe ka khan grey phalna tel lova ataksa du dana thunun phalna alo pereng chuni in grey in top to tura ati chu alo du hau lo stem ero chuan fish chu zon chua tha zui mak alo la du ti chuan stem chuan grey ataksa chu athunun thuaya tho tharin silai chu a han pai ve than chutia a in siam lai pamela in alo mu chuan mak ati tak zet engthil nge ti itum ti in a sot thuaya grey ero stemin athunun tlatawang chuan chang lem lovin alo thungoi kar chuti mek lain cortes po motora lo thuwang main grey ko ta transmitter alo daruk mang chuan engkim alo ngai thlaru ve kara lekha a chuan engthil emo hi alo ziak thlave mol transmitter atanga pamela thu soya hriat dan chuan grey chu thi sen kai nuang hian alo hoa tuna la silai nena chuak le rup to ti chu ani chumi rual chuan cortes chuan grey in khal chuak lai chu a mungala rang takin azui ve thuai grey chu atlan zela tlan pa a ipte hanzen nak chuan transmitter chu aron port ta hlol mai stem chuan engti ti inemo cortes in a thun lai chu alo mu mai ve te khia chumi hnuwa pon lama chuan a vom chuak thuaya malama pan le zel cortes pon zui ruk reng a pei talawaniange police siren atiria grey chu a ta ngek mai grey po in chu alo hret huai chakzo ka tlanin ahma a motor te chu a han tlan pel zia ya cortes pon alo lo ve trang
a phamai dona a hriat awangin grey chuan motor pakhat chu a han tai deuh hlak chu chuan kong lo dalin Cortez po tlem chuan a hnufual tir ta deuh chuti lain stem chuan Cortez in aron phazel don tho ti chu a hra thiam chu wang chuan motor chu self driving mode a da a Cortez motor nen chuan a in sut tir ta bur mai le chutia grey le stem te a hlo hnuwa Cortez chu grey te ina bok kir le in ta chuan Pamela lung nur mel taka lo thu hi a hmu Cortez chuan a hriat zong hril turin a ti ngal bok a topa grey pon fis a chen a hmun chu a lo thleng ta nge a alu rual chuan silain atin tawa wa mai fis pon a taksa a chipan da ve chan chu aron puang ngal zot fis chu sipaya tran lain in dauna na takin a lo hliama chumi hnuwa kopot lam chuan lab experiment atan an la mangzui chutakara fis chuan khatia grey zenga an siam wang khan mi thazok le chakzoka aron chuwa thei pha thu te ala ron soita deu chu baka grey chu thlem phe ta lo tuma an pola chuan ni na sang tak chel chunga ron tel ve tur te chuan ala som ham ama ero chu grey ero chuan thudik hriat chau alo du chuta le fis po chuan ron soita grey le asa ten beina an to zan khan fis le apol te chuan tumreng wanga grey spine kha kap chia an nia asha ero khachu grey ti thin urna mai ani thu aron soi zui hlak chu thu alo hriat chuan grey po athin rim kher mai silai chu han met per popin ma se fis po alo cherang tak zet alo bum hnuwa hanin mel ang ren ronin chumi hnuwa anin bei ngal khol thil ti theina mang ve ta chu a hne po anin hne tok fiau mai anin sualak lo lai chuan stem chuan fisin aka atanga nenobots tam tak le hlau om takati chu thei thu grey hriat lok tir thuaya chu vele grey chuna ti chu ma che in alo dangwat ma se fis chu chutia hne mai thei ani bik tlat lo an che dan tur chu alo shelok thei zel mai grey pon hne lo zok ta lek fis chuan grey chu banga a han norbet lopa akut silai mu kap chuak thei mang chuan atin zui ngal stem chuan atlom soka kan tang ti ril ru apuman ma se grey ero atlom du lo bur idea thatak mai ala nei vetlat ahma alo tha to sark kha fisa u nau pa ani ti a shevekar fisa ma a chuan sark chu a soi cheta piep mai le fis po alo thin rim tak zet grey chu a han nek kang lopa chu rem changa la in achung soka aom ta ka wang chuan hun tha bo pelatum lo fis chu a that zui ta mak mai ani chutlai hmuna a hna a chin fel hnuwa grey chu a han ding wang fanga athil ti rap thak tak te awang chuan alo mang ang ve deu stem ero chuan alo la fui phur sau zui asha that tu te mai ni lo chuan ati tir tu te thlenga chui chuak vek tur chuan ala ti ta zel an hna chu an tran le thuaya fisa phone an ngai thak chuan phone recording atang chuan eronin fis chu grey eron kal tur thu le lo film khur le tur chuan alo shil chu vele grey chuan eron po in rolna alo nei vereng ti a hriat rual chuan erona in lam chu apan le thuaya security te chu ol samte in a that ta mia in chunga lu rual chuan eron lo thu thur bam mai hi a mungal eron chu engkim ruam man tuwa chuan a pu ta piep maya ma se eron po chuan alo phave ngat chuti anin dop lai chuan Cortez po aron lang vele ta chia grey chu aron tin ngala silai pai tura ati chuan grey le stem te po chuan eng soi set lo chuan an pai ve mai chuata bok tura ati le hnuwa grey po abok wang maya kolbun tir tuma azuk kun hiam chuan le stem jok chuan thu nei na ron chang thutin aron cheve ngal Cortez chu a theleng lop mai grey ero chuan Cortez ti nat chu alo du lo stem hne na tin alo turin alo ti ve loma taksa pakhat chunga chuan stem le grey te po lalna chantum chuan anlo in bei ve ngat mai grey ero chuan a hne mai theilo stem chuan Cortez chu arek bet tlata grey chuan Cortez hne na taser mang turin alo ti ngal Cortez pon taser manga a hande trek chuai chuan le stem po hun reilo te chunga tan cho boin omri phot chuti lain eron po aron cheve vat silai chuan grey chu aron tin ngala chumi pa chuan thudik aron puang ta vek ani na taka chuan grey le stem anin ton ma daya tang to in eron chu stem chuan grey a thunu nang che hian alo thunun char thina ma se tum khat stem chuan taksa thar adu tatlat grey chu thlang ngal nalin atum ber po eron tha tirania tha atum na chan ber ero mani masial wang bok stem dang siam chuak thei om chun chu eron ani ti a shave kara
eron chuan stem dang asiam chua to lo na turin tha mak alo du athu hriat chuan grey po alo thong tak zet chutia chuata amut bal lai chuan grey po alo in reboot le meka grey hne na aron in puang ve ta stem chuan mi hring ni ve adu thu alo hrila chu wanga grey a taksa a po man ruwa phum ruk emo khol thil dang reng phum ruk ani ve lo grey po alo thin rim kher mai anu pui that tua zon laia abul tum tu ber chu ataksa cheng ve a tho pui reng thin ani ti a hriat phei chuan a thin rim zual tul chumi hnuwa stem chuan ina AI system an da mang chuan eron chu aron bia a asilai da thaturin aron te chuti mek lain stem po alo in reboot fel zo chia ron tho vutin eron chu aron that ta mak mai ani eron a tha hnuwa cortes lam chu apan le thema cortes ka le atum chuan grey chuan alo beilet ve tang topa aban chu thunun thei hramin ama le ama chu ain tina silai chu a han met per pop chu vele grey chu damdoi ina aron har hlol mai adam that layang khana kut ke engkim chu alo ti chele thei vek to thil om sia hriat thiam lo ema wangin stem chu a han kowa ma se chang tu reng an om ta hau lo chutia mak ti taka om lai chuan a aya mak zok ala tong don chau a sha chu dam tak le nui sang chung hian ruma aron lut ve hlol mai le khuma chuan aron thu ve a accident an to wanga ni amut to thu aron shilta ani chutia athi to emo ati a sha a han mule thei chu mitui parol pur hian han thlir dawa ma se chu thil thlen dan tur ani hau lo grey chu khovel tak taka alo om reng lova ani chuan khoya nge a om ta kang eron te in bok khalo lang le in stem chuan grey a taksa chu alo thunun pum hlum thak to grey khan stem a beina lama angai tuana thlengin alo hlo pum hlum vek chu lo ni in stem chuan angai tuana le hriat na a thleng chuan lalna alo chang vek towa ti chuan stem chuan cortes chu kap hlumin akal le ta ani grey ero chu angai tuana khovel chunga chuan a tang tlat anupui a sha nen hlim takin an om le towa chuti lain stem ero athil du ber le ni chak ber mishing chu alo ni theita ani ole ka video thlir tu zong te in chawai chunga kaloma video dot le kanin mule theu don nia mangtha vek ule